ole thlir te ka chanala kalawrom le vek chawa he post tu pa hianin athil po si thodi ka ni chuani YMA shroi tu te hian dik lo tak ze tinania poisoi lo kutan lo thlak ringot tinani ati hena ran soya admit milo approve saksham se January ni som progzan khan kan thian pa bong kon brigeta homestay and call to in lectura min somangin kan valenga react turin hemizan hian homestay a chuan number 4 zot thrin an thleng ti hria bozuin center YMA lamin checking an ron naya an mi mandu tak ero lo thlan chuak manani ma se room danga midanga zuar tho hena tang an man awangin hemizana homestay a omte chu office lama phei turin min hroi phei via amuna khan kalom ve mi awangin soiboi lovin kazui ve mai peilo tak chungin central YMA office ti kho thlanga chuan kan thlenga midang ho chu registera chin chian ne kero inleng sat hle kan ya wangin min chin chia velem lo ma se ka phone ero min check sak ka waza patran ko pena kan khuate aizola kan veng omna te zu ka in thin le thin lo te thatakin ka chang mai ma se ka galleria alu ngai ni torane nikumok to ba thla khan omvel ka vei via thlate po ka chungte ka thona tran kala ma se chumi chu a mu ni ngai turani ka phone check tu pa chuan idam lo we tin ka changa yom velami miron tilia heta tak hian helai an office a mi hroi chan nen khan in kung kaina anei to lo ema ka hreta wangin min hroi phei chan kha number 4 case ani zoi dewin adam dei to ka te ka chongan hriat that thelo wangin heta lo phei ten tia ka wa phaya idam lo mi yom velami min tilia kai chuan ka pu an konsan lo emai he thil nen hian ka te mizo tu pa chuan konsan lawa o ka vin takin meron tia ron ding ngal abulami pakhat chuan ipor ve deu mi ti pain ka khabia miron nek ngala kalu ka hupa le lam ko hoya ka tuk khoma miron nek le hei CCTV a chunga oma mu thei vekani CCTV a thangai ti po at soi ti chuan miron borona an mulan la min vota a ka kut pha do turin min te ka kut hi kan na thona berani awangin awok nat ka lo awangin ka do du lo ti chuan min bun rona min pei tluwa ke pha an thei pa to pin min vota an vok anal tuka engmu pala kal theilo te ka lo awangin ka pu min ngai dam ro ka thiam lo ni e ka ti pala ne ka hlom lu tu khian ka hria ka tia ta po chuan min lo vot ho kanu chom kalangai nia te ka ti ta tok kabula mai chi pe gal an hroi phei pon ka pu ka ti pala ti kha voto lo sam ro aron ti hial ngoi bo pui kan tum maya ma se voin thleng pon kala kal that theil oba ka kan ha tho tur po ka thei tak lawa chuan hetia post ve shim shim hi ka ti thluta hian thilman chungcha hian in nam noi na emo ka nei lo zia po ka phone ka privacy thlengin an cheka an shelawang ma se an thu soi ero yom na hmunin azir lo ti ane kom na hmun kha public place ani lawa ka thian pa in leng tura min som wang ne ka hret thiam lo cho NGO hian khatiang khan min vok theina dan an neem drin hlel theina tur pakhat po kala kan mulo he tiang he tu ma chunga thleng to lo se ka du awanga po si siam kani bok an ha rui lo dawin zante re thleng an chuak te chu kan hre ve ma se khatiang tur khani lo thubel kan hodon khan in privacy kan en lo WhatsApp le Facebook hi chu privacy ani lo alati heu bok kha bak privacy tin apost pa ama ton ngei ina aron posania hei thudik tak po ani erinama thudik ni lo se hetiang hi aron post nga mari nam lo ni puchuni se comment then khaidan thil ron so hi an chher chok taila chung ma join ai nam noi lo zete privacy thlengan check sak thlapa ama ro chu kutan thlak chak ve ram shimani mela chumai pelama hetia duty te hi an lo kai do an lo nam do te poni erinama zurim khati chuanin mi kut thak noi hi mi kut thlak ema te ngen chak wang ram shima duty te poni ve duty zong an soltin an lawin mi fel tak thlomai tak anom rualin mi kut thlak chak ve shim hin om ve pakhat bokane min ngai dam ro tin asoya kanu chom lai kanaya ti pon ngai dam tura shil point amati ani lo zia thlenga
an check sak thlapa a phone te pawh chu tiang chung pawh chuan ngai dama hnekin an vuak ron ania an thiam lo tak zat an hetia duty te hi a post pa hianin thunei tu sang te emaw ka tianga enge thudik tak a hriat chawh theina tan khanin cctv in alang vek ti khanin a soi boka thudik tak a hriat chhuwa hetia diklo taka thil ti tu te hi man chhuwa ni theinan le hriam ni theinan tin cctv te kha anen tirta se thunei tu sang jok te kutan in thlak lai te pawh duty te na kutan thlak lai te pawh om thu te pawh kha saitel bokani cctv a india dan hianin dan khau tak hetiang thil pawh hi dan thar lo siam to Paul mimalin poi khoi tu niarin hlet kan lo man ve ni chuan darkaruk chung ngein police station naibera kan mi man chu kan hlan tur ani ten kan mi man chu kut kan thlak a thiang lo thu boy or theina ni tin dan hianin dan thar lo siam to ni a hi bnss dan thar ania dan mita chuanin he poi khoi tu duty ta hi shrem thean ni hei sunday ka passenger te ton kha ni chuan a zero khop mai a soidan phei kha chuan poisa fai sing khat nin ka hria a soidan khan ka kolte po an la tia khang suman lak sak te po kha an pele le tura ngai photila YMA chu kan support tlang thau ma se achang hi chuan thang khat wang hian an hma hi a bale zau thian tin ron soine eta pakhatin a zelo thin hle mai idin muna kain chan hian rilrunat le thinrim thlak dan tur chu eng mai nam hnoina inei buk si lo la ya i boy phata shep mai le kut thlak i tur shep mai chu a poi hle mai lodam thoila kawan tem tina soine i thiam tak zeta ni chuan fire i thelut ngam tura ka ngai ke chuan tina soya eta achana hi kan en haule donane ati hana changa ni mitam takazota fire thelu khan omzia wa komlo en cheu chu khin nian haran ti zela nangma i boyanga in seng so mai mayang ti suggest ka don tama wangin hetia posi ka thlang ta zo kane tina changa ne dan chunga leng tu ma kanom leine idikani phot chuan tero cctv om itia fire thelu chuan evidence om theidon tinania evidence a that phot chuan ngo po ni se an him big na chantur omin ka hrechialo a thei phei chuan social activist emo dan nam hretak pakhat tal puina dil bokla pusheta trot felanu velte tin pakhat hian a chang le ta le eta pakhatin din ron sia an haw wanga an thin chi ami kutlak an ol sama tihsual tu ni lo ten kutan tor don ai chuan telo ngam mai se tharum thona telo hian tinge mizo te hian engma kan do da thelo le ngo an nemo veng chung engmo do pol kan nemo kan title he kan chapu puiveu chuan kan tho chan khan ra tha a chho tem ngotang tin a soine ole khati chen zong khani phot te se ngei dan te comment section la me lo se ve don ya